Europe khomol puya Greece rama Athens khopui ania Air France hlona flight 139 Paris khopui pantur chu Roman log angin Athens khopui a hian a chol lei loka khwalzin somnga le pariat he airport atanga lo chuang turte lam tura chol ani chung khwalzin somnga pariat jinga pali chu passport lem manga zin an lo ni a Paris akal tumna reng an nei lo mi fiak Paul Popular Front for Liberation of Palestine anti PFLP mite an lo ni a an ni hi mi fiak Paul poitam tak khoito an ni nge PFLP hi Israel do tura abik takapol din he Israel sorkarin ram alu ate lakirle tuma manrua engpo mangtura siam ania he Israel ramlu akanti hi sanga jakwa somrukle pasaria niruk indo anti chunga Israelin athenam ramte alak ania chumi until put le until tum ti hlotlin na atana an manro poimo ber pakhat chu khwalzin phur thlona hruai koi ani kum somvel kalta chungin heng Palestinian mi fiak Paul te hian thlona somnga chuang an lo ne chu to a tun tuma hian Athens airport a hian chutiang an ti thin pa ngai chu ti le an tumani achan chu he airport a thok engemaza ti an nor me ka wangin misual te tan po chet arem chan na lai oma na thok tu te nor awang chuan ven himna lampo he airport a hian anin thladul hret ti an hria chuwang chuan he airport hi chet na rem changa an ngai ni an be se ang chi chuan an hlo tling ti ila adik ome he thlona hian jinglama Tel Aviv achua sana soitongin Paris khopui pantur ni a konglaka Athens khopui a hian a chol leilok ani Athens achua san le chuan khwalzin zani somli paruk a phur to a an jinga engmaza chu Israel mi anni thona chu van sanga anin vor sanga ti dan pa ngain a thlo sandan tur pa ngai deu a han thlo thlena luang taka an han thlo thei ta ka chuan ti dan phung pa ngain khwalzin te kong khren tir vek an ni na po chu thladul tir an nia chu tak chu mi fiak te chuan chet hun na ta na an lo soilok ania amain seat belt sign off ani vele kan chedon nia tia lawin khil sa vek an nia an ral thuam te han phor tran ta ni mi pa pathum le me che pakhat chu an rom ding chuak zoka an ral thuam an phor ngala silai ba ka grenade tepo an nei ani khwalzin te jinga chuan Israel mi Ilan Hartuf ale anu kumsum sari le palimi an chuang ve a anua soile dan chuan chung ral thuam keng te chuan mi ka an khe mi alo ti hlum an khe mi alo ti an lantir renga mi tha chu an khe lo chau ni levin an chak zo kemati turin an langani people wanted to kill nu pakhat Sarah Davidson po apasal duzi nen he thlona hian an chuang ve a tin an fa te pani lerol te ron le beni an hruaitel boka anua anuina soile dan chuan kafapa te pani chukan en thina an mit meng poram mai chuan thlona chunglam an mel renga pathian nen an tong trai ni ngei hian ka zuk hria an thlaphan zia te kan ngai to chuan kalaina tak zet ani atia ke ngei po chu ka tong traya lalpa eng ti ziang emo heng thil te kan chunga a thlen I phal le ka ti ve hial ani ati chutianga khwalzin ho chuan na lama chuang te an vau be vek nowa chuan an jinga pakhat thlona khoi koi tu te jinga pakhat chu thlona lulama akhal tu te omna lama chuan alut pheita thlona khal tu luwa chuan silai chuk tu achungin Paris pan lova mundang pan turin thu apengala tin chu chau ni lovin leilam nena hanin biak po na zong ti top vek turin a call off vek turin a hil bokani le tanga biak po thei
ani tak lova chuan air traffic controller leilama mi te chuan Israel sarkar an hriatir ngala flight 139 chu ruai koi ani ti leimi ten an lo hretani Israel Prime Minister Yitzhak Rabin hena chuan chu thil thleng chanchin hriatirna lekhathem chu an vapea tuna kan mu tak hi chu anua siam chop le nilovin chu parliament chunga chu le khatte amu vele ya Yitzhak Rabin thalak dik tak ani Yitzhak Rabin chuan he na hi tu emo chuan achin fel angai don ta ani ti a chiang khop maya Tel Aviv khopuya Defense Ministry compound chung mun ril taka chuan chu mo phurna chel tura amirot du chu a oma a omna chu bom ti chiat theilo tuk ver po neilo mun uple birutak mai him tak mai ania Israel sarkara ven himna lam na thok tu te mun ulukle tu mainan ti chiat theilo tura him tura an ruaman ani renga chu mun birutak mai le him tak mai tura an duan chu eng lai po in hon reng ania thil poi mo bik khoi tang po lo thleng thut dong thei tur le lo chhon thei tur mi eng lai po da reng ani chu thuthin thong tak mai lo dong tu chu mukhi betsa ani chu pa chu chuti lai huna chuan mi fir fiak te beilet na lama mo phur tu luber ania chu thuan don chuan thin rim na in akhat ngala mi fir fiak te chuan poisoi lo nu naw le engma thiam lo na le thil ti diglo po nei lo te an tuar tir le ta ti chu aril ro lo lang masa ania ama in akai roina hnuai hian thlona ruai koi na awanga harsat na lo thleng hi an lo boi pui zau zau to a sangkha jakwa som sari patnia po khan akai roina hnuai hian ami te thlona thok anga in siamin ami te som le patni chuan Tel Aviv khopuya Lord Airport a thlona ruai koi an lo boi pui to a ruai koi tu mi fir fiak patni an kap hluma khwalzin za chu him takin an chan chuak vekani chutia khwalzin phur thlona ruai koi ni le ta ka wang chuan Israel rama airport poimo le lian tham de zong zong chu in ral ring tura film khurna thu hriatir vek ania tun ma po in Palestinian mi fir fiak ho hian an thlona ruai koi te chu Israel ram airport a tum lui tiran lo ching to a Israel ram ti buai hrim cha kan ne wang hian ram dang thlona po ni se Israel rama tumtir an du tlat thin ani bet sara chuan tuna an thlona ruai koi hi Tel Aviv a alo hole ani phot chuan har savak lova chin fel a hu phur vak lova ama an experience to le an thil ton to te awangin chuti takin a hu phur lem lo amairo chu thlona chu Tel Aviv an ron tumpui donem Israel ram an ron pan donem ti chu hriat ani lo wangin lo nga a thilom dan thlir top mai lo chu chuti lai din huna chon engma ti hlei thei an ri lo vani thona chunga chuan khoi koi tu ho tu ber chuan tongrin na mangin thu apuang ta thona khoi koi tu te chu Palestinian mi fir fiak pol PFLP mi te an ni ti asoya a trong chu a German ophoi khop maya khoi koi tu te jinga mei chia po chu German thobani chu mei chia chuan khwal zin zong zong te chu an passport phor vek turin a hila tinan mani po dap thei tura lo in pe vek turin a hriat tir boka a au tur maya a thin che em mai boka arak teng tung maya a tor hlelom khom mai juda ho chunga chuan Israel mi te chunga chuan ti reng nei lo ti a chet phung le a tong dan a te chuan chiang khop mai ti anua an sei le a ang ton maya leina na reng nei lo ti a chiang khop mai Sarah Davidsoni pasal chu Israel defense an sipai lama thok ania chutianga Israel sarkar mi poimo ani ti chu a identity ka ta alan mio wangin an man chuan a poidon ti angai tu thiama chu wang chuan an dap ma nge ya engemotia a identity card chu ti bo ram aduani tingene dang om to heklo identity card chu a thial taringot maya anu point chu ti bok chuan ti ve ya an thial fe vek nuwa chuan Coca-Cola buruaka an identity card
thial som to chu an no lut ta ringota hun atlem khop maya khoi koi tu ten silai tin chungin passport an la khom ngau mai ni leilama chalchin lo ngai chang tu betsar te ho chuan raider atanga an hmu danin chu thlona khoi koi chuan Israel aron pan lo ti an khathiam ta Africa marlama Libya ram apan tlatani ramdang ani to wangin Israel sipai te thune na pon lam ani to sia chu thlona chu Libya rama Benghazi airport atumta ani chu sangka jakwa somsari paruk June ni somni pasari pathian ni kha ania chanudar ni le minute somnga pariat ani Libya sarkar chu Palestinian hotan tu ania mefir fiak te chuan Libya president Muammar Gaddafi nena an thlona khoi koi chu Benghazi airport a tuit hun an dila thlona chung chu alum em maya khwalzin te chu an thlana tla zoi mai ni an zinga pakhat Pirashi martel chuan naw pai lai ani thuwa soya hetiang hi ama chon chho zel ani chuan anaw pai chu athi thei mayang anaw chu achiat mayang ti a hlau thon thu a soya wangin mifir fiak te po chuan Benghazi airport a hian chunu chu an chuata ani anu darkar saria chuan chu thlona chu atui thun kha diamin a thlok chuak le ta apan lam tur ro chu hriat ani lo chu airport a naw pai mei chia an chu atak chu London lama a hota chu hria in Israel chan rang theyang berin London a chuan agent pakhat atira ane na tang chuan thilom dan hriat atum ta ni chunu chuan engkim a hriat ang chin chu alo hrila Palestinian mifir fiak polin thlona chu an ruai koi ni ti te ruai koi tu palizing a pani chu German an ni ti te a hil veka tin intelligence ho file atangin tu tenge an ni ti te po a chui puya chu mangtangka in intelligence lampo chuan chung mi te ni na chu an khathei ta German mi ho mi fir fiak kol tak poisak nei lo fe an ni hlom ti an khathei ta ani chu thu chu Israel defense lama bet saratan chuan thu thin thong le bengver tak mai hania chumi omzia chu mi fir fiak pol rang te hi Israel beiturin an lo in thurwal ru ani ti a chiang ta em mai ani Palestinian havin an ruai koi ni chon a ruai koi tu te chu Palestinian ho ni mai turania nima sela tu na me te hi German te an ni tak nuai awangin Palestinian hian thurwal pui midang mifir fiak dang an lo nei to ani ti Israel chuan a hriat chian pha khop mai nima sela tun thleng po hian khoilam nge mifir fiak te chuan an mi hren te chuan pan pui hriat alani chuang lova nge ni an thil phut po a hriat chuang hek lo chu thlona hruai koi chanchin chu khawvel puma alo dar ta chanchin thara te po puan alo ni ta an puan dan chuan Palestinian mifir fiak khovin Air France thlona an hruai koya chu thlona chu tan chuan mudrual ani talova France le Israel mi te thlapol Robert Maimonia fapanei chun kumsom pakomi Jozak apo mi hren jinga chuan atelvea ani chuan chutia ka fapa a han telve chu kadam chung huna kathil ton rap thlak berani ati hiala ti tur ka helova eng tin chuan katidon chunimo tin ka inzot mai ni atia chu thlona hruai koin Libya ram achua san atanga dakar thuma chuan hruai koi tu te chuan pilot chu tum turin antilui le ta chu thlona hruai koi ani atanga dakar som palivel ani to hruai koi tu te thupek ang chuan an han tum le ta jingkhwa alo war chuan khwal jin te chuan an thlona dinna bulvela chuan sipai tam deuh mai an muwa anu darkar kwa chhun lai alo ni chuan khwal jin te chu terminal building man to lova an khung khom ta ni sipai pakhat chuan chu thil thleng chu a thla alo la chu thlona tumtir ani na mun chu Uganda rama ENTEBE alo ni
chu ram chu Africa kho chak lama ram te takte ania Entebbe ya kher an tum tir na chan hi mi fir fiak te hian uluk taka an thlan niangai ania Tel Aviv khopuya tangin mel sang ni vela hla ania Israel commando hovin an be mai theina laka tanga plato him to ka an ngai ni chudi laya Uganda ram a rorel tu chu dictator lartak Idi Amin kha ania misual le nun rong ming thang mi hring sa po ai thina soi khawvel mi rap thak ber te jinga soi mai ngai lo kha ani mi mak sak le danglam ania athil ti tur le a hoilam tur hi soilok le thei lo khopa pamak ania chutia Entebbe airport a Air France thona hruai koi tumpui ani tak nuwa chuan Idi Amin ngei chu thuthar lakhom tu tenen he airport a hian an vakal a mi khen te chuan an mani chan chuak tu ture moti in kutbengin an lo lo mani an hriat dan chuan Idi Amin chu Israel thian thatak mai ania chu wang chuan aram chung an lo tlalu taraw rawani chuan Israel mi te chu achua zalen du nge yang ti beise na sang tak nen an lo thlir ani anima sela an hriat tel lo ero chu khati hun lai tak kha chuan Idi Amin hi Israel thian ni to lovin a melma ani to zok a hoilam adang le dai to ti kha an lo hretel hau lo maya engamolai kha chuan Israel thian tha chu ani te meu maya nima sela sangkha zakwa som sari pania khan Israel Prime Minister Golda Meir i khan Idi Amina thil deal alo ti hlotlin saklo to a Kenya ram be na tan Idi Amin hian Israel sarkar chu thlona adila chu Golda Meir i khan alo pe du lo to a Idi Amin thin rim chuan Israel thian tha ani na chu sutin Palestinian lam alo hoidai to mai alo ni chuti ni chuan Israel chu mifir fiakte chau nilovin Uganda ram sipai zong zong poin an epta tina ania nima sela van nei thak tak main chung Uganda sipai te chu tuna Israel sipai te zinga mifir fiakte beilet na konga amo portu pa ber mukhi betseran akhiat chian takte an lo ni hlau maya mak tak main betser hian Uganda sipai te kha training alo pe rep to alo nia an chak lo na lai le an tlak cham lai po arek hop maya anuwa soile dan chuan Uganda sipai ho chu an din huna sang vak lova silai lot dan an thiama a engemo thil mol te chu an kheve nuala nema sela thil thuk tak han chayatan chuan an la neu devani ti kha bet sarangai dan chu ania chu an van nei na pakhat na ania tinan van nei na dang patni na aum lea chu he Entebbe airport terminal building tak mai he asatu chu Israel ram company aloni le hlau maya asatu company chuan an sakdan alem a blueprint engkima kha an lo la kol thavek mai alonia chu hria in betchara chon ngun em main chu airport omdan chu azir ta ni chanchok tu tur atir don ani po in atir ma in airport omdan le an sak phung engkim bel em a hiat masak atula chu airport malama chuan kongka pasari a oma kongka pathum na le pali na chu hol zau ber vakal po na ania chu hol zau chu tuna mi fir fiakten khwal zinte anda khom na pindan chu ania thotan zan aloni chuan mi fir fiakte chuan an khwal zin khren te chu chuat daya chuan an mut tir ta mutbu mumaleng ma aum lova chuat dayan mutop mai ni 5 p.m. June Day somni 3. pakua thole ni tlaidar nga alonia mifir fiak te chuan an thil phut te chu thir hrui mangin an soita mifir fiak engemo zat lungina tang te chua an phut alonia an zinga chuan Japan mifir fiak kozo okamoto po tela hepa hi sangha jakwa somsari pahnia Tel Aviv khopuya Lord Airport a mi suat vak tu kha ania tin chua turan phut dangle chu Archbishop Capucci ania ani hi mifir fiak te hne na ral thuam peruthin tu ani
mi fir fiak te chuan an thil phut ti hlo thlin na atan chuan ninga ni chonudar ni an tiama chumi omzia chu Israel sarkarin heng mi fir fiak te thil phut ti hlo thlin na atan le ngai tu chung atan hian darkar somli panga anei ti na ani hemi chung hian an thil phut chu ti hlo thlin ani lo chuan an mi hren te chu ka hlum tran ngal an tumani ti po mi fir fiak te chuan an soi chiang ngala mi pui van tlang hriata chuan sipai ho tu lian te poin ENTEBE chu Israel atanga ahlat em awangin chan chuak tu han tirna atan chuan ati chi lovani a hlalu tu kani ti chu an puang deuh renga an soi deuh renga sipai ho tu te chuan sipai chakna hmang chuan he thil hi chin fel thei ani don lova chu wang chuan politician hovin policy thil hmangin an chingfel tur ani zo kang ti te an soya mi hren chung te la chuan Israel sarkar ril ru an hre chiang khop maya Israel hian mi fir fiak te hi tlon ang zong ril ru pu emo mi fir fiak te la ka in nuk niam zong in emo ador ngai lo hrim ti kha mi pui hriat van tlang hriat ania chuwang chuan heng mi hren te chan chua beiseina hi a chau viu wani Uganda sipai te chuan thlona a chuang te anda khomna pindan dai dang tu bang te chuan ron chu che pop popa an German nu khan a passport la khom te chu ain kual mek boka ming alam tak ngau maya alam chu apiang te chu mun thana akal tira a thlir randa na tang chuan mitang te zinga Israel mi le Israel lo mi a thlir rangani ti a chiang chho ta viau maya tunma German Nazi hun laia han tiang deuh chi kha ania khati hun lai khan he tianga judami te Israel mi te thlir ran na hi select zia an lo ti to a chu asap tong pa ngai chon selection in than chuana ti na mai ania indo pui pani na lai khan German Nazi hovin he tiang hian Israel mitam tak an lo that to ani chu wang chuan Israel mi then khat chuan Nazi ho kan ma chon le ani tangota lo male an ti hiala indo pui pani na nulama thleng to lo tura an ngai kha an chung alo thleng non le ta ni hialin an ngai ni mi fir fiak te chuan kan hun tiam azo chia hi chuan Israel mi te hi kan mal ngau to mai don ani ti an soi deuh renga Day 4. ani lina alo ni ta a mi fir fiak te hun tiam chu dakar som ni pali che ina dang ani chau to a mi fir fiak te dolet na lama Israel sarkar mo phurtu muki bet sara chu mi puin an nor na sot le maya apu chu mundanga na thoka akal bo wangin ani himo phurtu ber ani maya chutilaya defense minister Shimon Peres apo chuan sipai chakna manga he thili chin fel ngei adu boxia bet sara mo phurna chu asang to view mai ni chuti chung chuan a ho tele ama chuan tharum manga be chu achi don moni chule an lati renga thilomdan engma chiang lova mel sang ni a hla a an sipai te an tir thei tak mewangem ti chu ngai tu tham tak ani reng ani bet sara chuan a rukin mi fir fiak te ral thuam nei dan le an chet phung khriat chen le zual adwa chu khriat thiam puin Shimon Peres defense minister po chuan bet sara hian hun tam jok amamo ani ti a hret hiama Shimon Peres chuan tunruma hian asipai te an che that phot chuan khawvel an hminga thana sadon ani ti a hret hiam chove tola hewan duaina le thil hreum tak hi a tha zonga hming cherna tura chantir antum tani Day 5. aninga na alonita a July ni khat ninga ni chahmadar som pakhat alonita an hun tiam kha chanudar ni ania darkar thum chawin adang to ani Israel chuan rin lok ang ngein mi fir fiakte laka in nu niam emo in soirem pui emo an thil phut ti lo tling tur zonga tlon emo atum lo burti asoi chiang khop maya chuwang chuan tuna mit tang mi khen mek chung te tan chuan an chung te chuan dam chua beiseina atlem khop maya an thin po rim khop mai Give the hijackers what they want, they screamed. Just let our loved ones come back Israel alive. hian aril ru athak lovani chuan kan du tak kan nu pui fanau kan chung te hi nungdemin kan muto don lo ti na ani antia an ang ton tona
chung zinga chuan nichina kan soitak putar Robert Maimoni apo kha atila Israel hian mi firfiak te thil phut hi atilo tling mai turani chuti ni lo chuan kan chung te kan chan treu don ti na ani an ti hloma ka fapa nungdama alo kir le theina turani phot hi chuan amanatan eng po hi pek ka huamani ti chu Maimoni angai dan chu ani chuti lai chuan mi firfiak te chuan an mi thliar chua Israel ho te chu terminal building puibera an son le to a Sarah Davidson ni chuan a hlo ang ngein din hun hlom tak a machon a tul ta a fa te pani chu a han ngai tu thina mi firfiak te tha ni ai chuan ama kut nge ti hlum po a thlang zo kani a fa te pani andam theina turani phot chuan engkim ti a huam tak mewa tuna thilom dana chuan thu nei tu ten enge motal an ti lo chuan poisoi lo te hi tha an ni ngei don ti chu a chiang to angai ania The worst thing is if they take my children from me. If they will take them, I don't know, I could kill them with my hands. I would do anything just to save my two children. Untiam la chu anai tul mai sia chanudar ni atangin mi firfiak te chuan an mi khen te chu tha tanan tum ti an soi to sia chu hun chu athleng trep to ani khawvel chuan thilom dan chu athira angai thla a tong trai sak bok ani Jerusalem khopuya te le mun danga juda ho te chu ngor takin an tong traya he boina hi chin fel thuai ani theina tur le mitang te po him taka hlim taka an lo ho theina turin an tong trai na sa hle ani mi khen chung te chuan hun lo hnai zel nen engma ma son na lom lo nen an mang ang lutuk chuan an thiam danin kong an zonga Prime Minister Ijak Rabina office a Tel Aviv khopuya chuan an zuk kal khoma hunatlem to sia an mang ang chuan an thil phut te an zo soi ve ni Time was running out, and the fear, anxiety of the relatives of the Israeli hostages spilled out into an angry outpouring of emotion. Israel politician te tan chuan an khole tuite mang an na chu le an thil phut chu to rual lo khopa na ani ve tho mai ENTEBE chu sipai chakna manga vabe rual lo khopa hla a omani awangin Israel chuan thudang dai apuang ta chu chuan khawvel makti a hloin a barakhai khermai mi firfiak te thil phut chu ti hlo thlin atum thu Israel sarkar chuan apuang tarup mai ni Frustrated because there's nothing they can do to influence the situation except give in to the hijackers and resigned to doing just that. Israel sarkar chuan mi firfiak te thil phut ti hlo thlin sak mai lo chu du thlan tur neya a in hriat to lo wangin mi firfiak te thil phut chu ti hlo thlin atum ta ti te chu an puang ul maya mi ren te chung te tan chuan chu thoven na thu eng thol na thulomom tak athling ani lema sela chu thupuan chu Israel sarkar in khawvel bum nana asiam alonia khawvel pum pui chu abuma tin mi ren chung te meu po abum tel ani Israel sarkar chuan tak chuan ngai tu na dang dai alonia idi amin ala chu alom em maya Israel chu alaka atlom ta ang hiala angaya Israel tlom lo thei lo wasiam tu nia ain ngai ani chu athil ti awang chuan khawvel ngai san te po hlo sot donin in khia hlo tlinga in ti em mai ni chu ti anga Israelin thu apuan ta ka chuan idi amin a chuan a hetiang hi Israel ril ru ani ta ka chuan in hun tiam te po son hlave ulamole atia ti chuan pathian ni chonudar khatleng an hun tiam potla turin mi firfiak te chu ahmin theita dakar somsari le patni vel an nei bel don ta ni chu tak mai chu Israel beise ngam lo khopa hlotlin na lom om chu anita khawvel abum na chu beise ain a hlotling don ta ani Those pro-Palestinian extremists who hijacked an Air France jet to Uganda released 100 hostages today. Chutia Israel sarkarin thu apuan ta ka chuan mi firfiak te po chuan an mi khen te zinga mi zavel
Judami ni lo zong chu an chua ta nge ya Israel mi ni lo zong chu an chua 5 vekani chu muki bet charatan chu an thilom om tak anile zela a chan chu an mi chua te ne na tang hian thil poimo engemo hriat thei dana omaring thlata abe se ngei chuan an chua tak te chuan an thil hriat zong chu Israel sarkar an ril ta veka mi fir fiek te chu paruk an ni ti te anin duty chok thin ti te pindan zau pakhata chuan mi pahnih englai poin an duty rengani ti te machine gun an keng theu ti te a then chuan bom te po an keng tel ti te a hre thei ta veka chu lo po chu thupoi mo deuh mai hriat telanaya zan tinin zan laya Israel mi te chu chuata bu pol zam pher chunga mut lui tiran ni thin ti te jingdar khata chuan an jing atam ber chuan muhil to thina ni ti te po a hre theya chung zong hretel chung chuan mi fir fiak te dole tu pol chuan chan chuan na thodan kong an zong don ta ani Terrorist unit. chudi lai tak chuan mi fir fiak te beile tu pol unit ho tu pa ber yoni Netanyahu anti po achol atangin aron hole towa naron zom le towa bet saranen Air Force lam ho tu pa squadron leader Joshani nen an mi te chan chu dan tur boy puin dar kar tam tak hun an manga hriat chian ngai le in bo chai dan tur zong te an zir chianga an be pui thak tur chu Operation Thunderbolt antitani chu khawvel puma po hian in chan chuana hau tak le film khur ngai le ral tri le lau thonom le khawvel ngai ven hlo ber mai atling tak mewa an ro mandana chuan thil pathum poimo zual le film khur tul zualna aoma akal tur zong ten mo phurna sang tak ami malin an nei thewa anna chu atenau don lo ti achiang le ani ruamanna number 1 ama sabera chuan akal kong chungchang ania mi engemozat ENTEBE a chuan antir angai dona chumo phurna chu pilot Joshani yakuta da ani Joshani ya chuan C-130 bungrophur thona lian Hercules C-130 anti chi pali a howanga Uganda ram mel sangnile zangavela la chu apan puyan ENTEBE airport a hian terminal building pahni a oma Israel mi te chu a khochak lam zoka terminal building hlui zoka da khom ania a thang lam hret kilometer ni le point palia chuan terminal thar zok chu a omani ruamandan chuan Hercules thlona pali chu zan thima an thlok turania he runway a hian tu ma mulovin an tum turani shania chu a tum masaberanga a 2 minute sari chia thlona dang pathum chu an mamo bungro chi sang phurin an lo tum ve tur ania zan thima cheturan yawangin thlona tum kong sira eng an chit thin te po zan rea chuan a eng lovang ti arin theya chumiom zia chu thim zinga middel ang maya engma mu thei lo na noya tum angai don ani chu tiang chu khoi dana ma khoi thlona khaldan phung in zia na ma khawela hian zia aum lo hrim zirna thil pia lam anita a risk asang le mi fir fiak te chuan minute nga chung lek po in an lo hriani vai chuan poi an khoi fel vek man don te chiang renga mo phurna asang le ma Stage 2. panina ruaman na panina chuan an mi chan chua turte suan chua chungchang ani vele thunga shania thlona Hercules masaber atum vele Israel mi te an khung khom na terminal kongka chuan commando som thum an lut nga langa aruk theiang berin ani turani chu thlona tum na atanga KM ni lai ani ngeya he airport a hian Uganda sipai zalai an duty a then chu thlona din na hmuna te a then chu terminal pona te a then chu control tower ate anom hloma chura chuanin atak takan han ngai to khan muki bet sar chuan ngai dan danglam deuh mai nei le ta ni thona le terminal in car chu kilometer ni lai ani awang le duty engamazat Uganda sipai anam ve box ya wangin Hercules thona atanga terminal in car hi
Uganda VIP mi poimo zual veng tu anga inland tirin terminal chu pan ni se ti arua man le ta bet sara ril ruwa chuan idi amina le asipai ho tu lian zual te chu kar dum lian puya an chuang thina sipai jipin an zui thina an veng thina ni ti kha a hria chu tiang lema chuan chan a thain ring ta ni Uganda sipai te chuan an pu idi amina chu amma kamakenan hlawa a general ho te po chu an hlau na samaya chutianga an mani veng tu ang motoran mu chuan engma soingam lovin an tlantir mai don ti kha bet sararil ruwa chuan oma chutiang lema an chan fu thei phot chuan akoduak ang ti kha arina wangin kar dumle sipai jeep kentel ni se ti kha angai dan ania ti chuan Entebbe chuan Mercedes car dumle sipai jeep pani an kengtel tani mi poimo le azui tu te ang chia lau thong mi lova tlan par chu fu berin anina Stage 3. Stage 3 ruaman na pathum na chu avabe tak lai khanita a an ruaman dan chuan an ho tu baber union Netanyahu le sipai tam vaklovin pon lama Uganda sipai duty te chu an kaplum fel thei main an ringa chudi lai chuan sipai pathumin terminal kongka chu an lova bo anga mi firfiak ten kaplum vekanga mi khen te chu an chua don ani Entebbe chuan in rin ni jing khwalo vara July ni thum mani to a jingdar sari ani soito ang khan pathian ni chanudar khathleng hun pek bel ania pathian ni thlen ma chia in rin ni alo ni ta a an mi khen jinga Sarah Davidson ni rilruwa chuan dam be seina aom to lova ka thi hlau chuan kadam hlau chuan ti lampang engma aom to lo rilruwa chuan engtin tak thiang imo ti ringot kha ani to zoka thinge ngei tura ain ngai nget mia to a adu thu sama chuan natur na salo te hian thi ila voile khata thi ila ti ringot mai khaom to ni Israel sipai hovin chan chua tumin he mun hi an ron pan me ka ni ti reng a hrelo mi firfiak te hun tiam thlen ma dar kar somni pathuma chuan Hercules C-130 thlona pali jinga masaber chu Israel atangin athok chuak ta adangin an zui ngala Entebbe mel sang ni le zanga velami vatheng tur chuan darkar kuale chan ve an thlongai dona Operation Thunderbolt chu an chanta ani chudi lai Defense Minister Shimon Peres apo ai ngai tu boy ve khop maya anaute han lo cham vai chuan ama chu mo phurtu mo phurna hlen zolo thunai na chel tlak lo bang tlak ani ti in an nor lui don ti a herenga ale lama lo thlin na ro pui tak ne na anaute han lo honi chuan choi moi na le fakna na men lo a khum don ti a hreboka thildang reng aril ruwa alut thei bik lo ni This was also his career. So I felt myself like a soldier. Entebbe pan na kong hi aral muang lo khop maya tuipui sen dunga chuan ram pathum radar an paltlang atula chung ram pathum te chu khati hun lai sangka jakwa som sari paruka khachuan Israel melma vek ania chung ram te chu Egypt te Saudi Arabia le Sudan ania tuipui sen dunga an thlo alaya heng ram pathum jing a khoi emober radar in alo man vai chuan an buai don sia chuwang chuan ti dan an ngai tu ata chu tuipui sen dung mel zakwa zeta thui chu an niam thei ang bera ru thlak atul ta tuipui atanga fitza ai niama ngar an thlok ta ni chu heng thlona ho hruai tu ber thlona ma sa ber khal tu kumsom thum vel chau joshani amo phurna chu asang khermai an lo cham vai chuan khawvel puma hian Israel chan china an mual pho rap thak berna thlen tu an hial dona Israel ram ti mual pho tu an ti don Entebbe ve thung chuan an mi khen te jinga damlo pakhat kum som sari palimi nu pakhat chu Kampala khopuya damdoi ina enkol turin an lo thiar chuak an lo la chuak meka chu he airport atang hian
mel somni pani lai la a omani nema sela chu nu chu afapa ina azui po an phallova afapa ilana chu he airport a henlo omro an titlata anu enkol zui tura akalve po an phallo ni kalve an dil ngial thina ma se German nu bermai khan a theilo engma ikalve atul na omlo engma po ithiam lo atia an khum loya kalve an ram ti silo ani chuna nu chu ngai tu hle a tingaina aom silo. But I was very much worried about my beloved mother. Achan chuak tu tura ron kalmek te chu an lo nai zela an ho tu pa muki bet sara chuan a hlau berlaya ke ka omange ati chata chu kongkhar pathum na valut tur komando pathum hruai tu ni na kha ania chu kongka pathum na chuan an valu tanga mifir fiak te an vakap lumanga an mi te an vachan chuak don ani a ho te ama zui tu tur pani chu huai taka engkim ti tur le chi ai mia lo turin a fui mola tuntuma hian chet that atum khop maya bet sara hian ama in chet sol zau na halo nei to a ama kum nia khan Israel marlama maulot antia an chesual to a chuta chuan Palestinian mifir fiak hovin school pakhat an pong laka chu Israel sipaiten an va beya mifir fiak te chuan Israel sipaite vakal chu an lo mu masa an ral thuaman chu a an mi hren no pang te chu an kap chiam tamaya poisoi lo no pang du tak somni pakhat an kap hlum fekani chu bet sara chuan mol pho thlak ati ema a ming chiat na khu turin tun tuma hi chuan ro pui taka lo tling taka chet atum tlatani roh manang chin zan lai thlen ma loka chuan shani chu tum turin ain buat sai tanta an thohal hala athil phur tan som sari le panni zetarit chu thim nuaya him takin atum pui turania hu phurom ve tak turani thok niam reta runway po amu theita mak tak main abi sei lo dan ang takin runway ya thlona tlan konga asira eng an chit thlia thin chu eng tur pon lo be sei lo chu alo eng thliai maya mak ang reng tak main le tang chuan an lo be nge ya runway mu theim I tum thei donem eng kim a felem ti te an lo zo tani ani chon makati ema an thohal hala chira an mi te ang chialem changin kapu eng kim a tha him takin ka tum thei done min ngai tu su avati veta runway lo eng war maya chuan tumpo ahu phorom lo ta sota shani ye thona chu tumta nema sela airport sipai duty ten an lo mu hlau chuan apoi thui don sia zandar som pani le minute ni chi ania Israel sipai te chuan tuna an din na atanga kilometer ni le point pali ahla terminal chunga chuan building chunga chuan an rammi te tuna ren be me ka om te chu an mu ngei to angti an hria chu an ro man nakal zela tan po poimo takani mi fir fiak te chau an vei vel to dona adang chon mu vek to dona an luaka rem to dona ni an mi te chuata an mut vek chuan ading chua khau chu luaka rem tok vel an ni dona Phase 2. tuna chuan an ro man na pani na sipai te terminal a ruai phei chu ain tan don tan ro man lok ang chin an kar dum chu thlona tang chuan an sipai jeep ten en chuan an khal chuak ta idi amina le a general te aveng tu ten en inzui ni om takin zan lai a chuan an tlan chuak ta boruak sang khermai deputy commander muki bet sar chuan Mercedes chuang chung chuan pon lama thlir wang fanga chura chuan commando dang pariat pon chuang tela ama Uganda rama a omlaya arim hriat thin rim engemate po chu an hible ta wang wanga ale lam taka chuan anun hlui te po ngai tir view mai tun ma training a pek thin te bei turin zan thima tun tu mai chuan alo thok ta ani ngai tu ading du kher mai Israel sipai te chuan terminal chu chiang takin an mu thei to a control tower a po chuan Uganda sipai te chu an lo duty ngei maya
eng ma la chu an reri silo bet sara chuan thu pakhat hi a soinon mola tu ma khiat lova terminal an va thlen thei phot chuan an hlotling don chu ringot chu aril ro om chu khani chu tiangan tlan phei fang lai chuan thil pakhat an muta a chu airport lo duty sipai pakhat chuan asilaya chuwa aron tin tatlat mai ni bet sara chuan Uganda rama a om lai tangin chu tianga hanin tin le inral rin chu thil ti phungpa ngai ni ti a hremaya nima chela chu pa chuan aron tin tak tariu maya a au ta nge ya bet sara chuan a fel don lo ti hria in eng tia ti tur nge niang o atia nima chela ngoi phot thain hria terminal ngot so en ro so pa so chu boipui du vak su atia anti tur mol chu aril ruwa aliena he thila hian kan hlo thlin chuan chu ba ka poimo om lo kan hlo chamero chuan kan chevek ani mai ti ngot mai chu aril ruwa om chu ania te chuan kongka po an thleng nai to viawa bet sara chuan eng tinma khasi pai kha ti lo atha e ati line a ailal nitani huwa chuan bet sara thu chu apom talawa so si pai so ka phlum ro tin a ho te jinga pakhat chu thu a petatlatani ani so ka phlumila ti chon kan ti tur chu kan ti zui don nia ti in nitani huwa chuan ngai dan asiam tatlata an pistol rit hup na vo chu an lek chuak ta Uganda si pai chu an kap ta ni voi thum voi li la an kapa an karan tlan let le a an kap lum ngei ni nan hria nima sela an hnunga ron zui tu jeep alo chuang te chuan chu si pai lo thole trual chu an ron mutlat tamaya an lo kap lum ozong lo mai alo nia chira chuan Israel si pai pakhat jeep a chuan a AK silai a phorta rithupna aum ve to silo an silai ri chu airport chung le ache vela chuan ai rual lovin alo ring ta mai sia a poi zo ta ni ma hriat lova va thon thut antum na chu silai ri chuan ati tlol taveka silai ri rap thak tak a chuak zui ta ni ti chuan Israel sipai te tlan phei chu Uganda sipai te chuan an machine gunning an lo kap chiam maya terminal building an thlen ma meter som saria ding lo thei lovin anom ta anin kap tak ngek mai ni bet sara chuan chunga an mi chan chu an tum te chu an thivek mayang ti a hlau man hle nge ya chulai tak din mun chu a khirin a boi thak kher a chunga mitang te chuan an thei angin himna an zonga in pen na tur an zong na sahle a an zinga pakhat ilan har tu chuan mifir fiek pakhat silai a ma chon ran maya a hlau om du kher mai bet sara chuan control tower lam abituma sir lamatanga lu na chu alawin kal tlat maya ma a an hlo cham to na khu tura che that atum te lulnen chudin monan han din meu chuan ama a hlo cham na ri chu athin lunga chuan aron rinon tlut maya kalo cham le ngei don kamol pho le ngei don ani hi ti ringot mai chu bet sararil ru chuan a omani engtin nge kan ro man na hi ani ang turin kalpui thei te chi alo ma ila a ang thei ang ber tura kan ti le thei ang o ti chu bet sara chuan an ngai tua chop chil deuh main ama le a ho te chuan kong kapalina an pan thei ta chunga chuan ilan har tu fale mifir fiak silai ko mor chu an loin ma chon ran maya silai ri thuaya mi hren te chu an zuang zok mai ni hial hian a hriata silai met puak tu te chu bet sarare a hote an lo nia chunga nen a pona nen silai chu a puak thuai reng maya a lo om zia chu soina siak lo ani
nen naturi nen silai zen rim nen silai ri rum reng mai nen amangan thak le mai chutia silayan puak zoi chu re deuh duak lai oma fir fiak an ladam nual sia a ho tenen chuan kongka pangana an pan le ta chulai mun chu chuti lai duty velo mi fir fiak te ri na ania konga chuan Uganda sipai pathum nen anin tonga anin kap ngala angka thluk zo hnuwa chuan mi pahnih ral thuam po kenglo sipai thom no ang po havelo te an mulea second khat po tlinglo chungin ka tur nge ka lo tur ti fel nga la nga ya mi fir fiak an ni nge an mi khen te jinga mi chan chu an tumate an tan riat thei anilo ka tur nge ka lo tur chu second khat po tlinglo chunga ti fel ani lo chuan an man ni zok khan ron ka man chuan chuti der chu an ni don sia chuti line poisoi lo ti hluma hlo box sia chuti lai hun rei lo te tak taka chuan an mi mu pakhat jong chuan a kong a domani ti an muta mi fir fiak then khat chuan an kong a bom an pai ti an lo hriat to sa wangin bom pai tu te ngei ni don hi ti an ring thei ta in hriat chian na man om to si lo wang le an che dan chu arin hlel om sia wangin ka ta ni thlona tum mun kot zola anin ka na chuan yoni Netanyahu le a ho te chuan neihna chang ngei turin an thei top tak meu an chua terminal building chung ave thung chuan bet sarale a ho te huai sen tak mai te chuan mi fir fiak ladam om ni an hriat te chu an zong zela pin dan kiltin le mi hring om theina om zong chu an mel chuak rang kher mai tinan ko jung chal chu silai met per mai turin aza zek reng boka mi fir fiak te kha silai thatak tak nei ve tho an nia wangin ache masa zok an ni vai chuan Israel sipai te kha choble chila thingal ve mai thei tho an nia chu wang chuan ache masa zok ni ngei atul ringot mai ni tianga silayan rik thuai zo a chuan han re deuh duak lai a oma chudi lai chuan Israel sipai te chuan hebrai tong ngei main admi te chu an han betan ta a Israel sipai te kan ni lo tho chuak ro khai an han tia an dara te chuan an han khoi hloma chuta athen chuan hlau thong chungin an ring an han tuna an mani kai tho tu te chu Israel sipai ni tak takem ti po khrechiang ngam lo chungin an han mel choda da hloma lima sela an rin phak bakin an ram sipai te ngei chuan kut huin tho turin an lo zajir mek hlom ani an kut lelemin silain lahum renga an mi te thabar le lau thong taka om mek te chu thamuan pa in an mani chan tura lo fe chua kan ni thu te an han thil puata nang mani hruai ho tur chewin kan lo kalani an han ti mai chu khwal jin thabar thi lo reng in ring to lo te tan chuan thulom om atling tak me omai looking at us and saying, listen guys, we came to take you home. tianga silai puak thoi awang chuan VIP room pan pheina corridor po chu mei khu in akhat mupa reivak lova mei khu chu an kiang deuh duaka me fir fiak
an ka hlum na nung pani te po chu an lo thi fel to a corridor ka hlum khan nia an ka hlum na silai mu chuan an bom pai avadeng puak thel hi alo ni nge a akap tu sipai te ro chu an him hlau thunga Israel sipai te chuan mi firfiak paruk chu an kap hlum zo to a terminal building po an kuta awam ta ani nima sela an ti tur chu an la zo lo kher mai Uganda sipai te chuan pon lama tran an la kho ve na sa khop maya an la in kap thoi renga chutiangan in ka na chuan Israel sipai pakhat chu an kap thluta hlau maya an mi ka thluka chu tu dang nilovin Israel sipai ho tu pa ber Yoni Netanyahu alo ning nge a Uganda sipai te chuan Israel sipai te chu an tam na mawang le an ram ani boxi awangin Israel sipai te chu che thabok ma se Uganda sipai te chu an de akhir khop mai an din mun akhir hle ani tuna chuan anin ka tran atang khan minute sari aliam ta a Israel sipai te chu Uganda sipai te ay an tlem zo ka wangin aboi thak ta hle maya Israel sipai ho tu pa Yoni Netanyahu an ka thluk to sia wangin bet sarachu ho tu chan chang ani lo thei talova chuti lai tak chuan Hercules thlona tang pathum chu sipai zatni phurin alo tum ve mek boka bet saramang ang chuan chakna le theina zong mangin beipui thak turani ti thupek asiam ngala thlona lo thleng hlim te po chu arang theiang pera chuka ral thom ne na chengal tura hriatir ania ne na chang ngei turin an kuta man ro ma piang chu man tur ani ringot to mai ni chutianga beipui tak meu an han thlaka an thei top tak meu an han chua chuan Israel sipai te chu an che tha chho tan ta Uganda sipai somni an kap hlum to a anin ka na lai vela chuan an tluphung to mai ni terminal building chunga ve thung chuan sipai te chuan an mi chan chua tur te chu ho tura in pe turin an lo buat sai fel ve mek boka nima selan zenga pakhat chuan harasatna na satak mai atok tatlat maya ama chu ilan hartuf ania soitong khan anu chu adam lo wangin airport atanga phur chuakin damdoi ina anen kol mek ania chuti lai anin alo hosan dai mai chuan anu chu aphat san ti na emo ani hial dona anu anen kol na damdoi in chu airport atanga mel somni pahnia hla a dai ani boxia chuti lai han hove du lo se achan tur chu thi tho emo mel makuta tluk lu tho emo ani boxia atan du than a har hle mai ani atoba chuan hartu fa chuan helaya thi tura omri ngot chu a fel love ti in ngai dan siam ta a kanu po eng tin motal chuan thunei tu ten lak chu dan emo ruai ho dan emo an laron ngai tu theima na ti in ho zai chu rel ve ta ani Entebbe airport a pilot Joshanian Hercules masaber atum pui atanga minute somnga le pakua chia chuan thlona chu khwalzin an chan chu te phurin hlotling takin a thlok chuak le ta minute khata darkar khatling lova anin chingfel tavek tina ani chu Joshua Shani chuan anu an soile dana chuan chitianga kan thlok ho le ta chu kadam chung nuna hian ka hlotlin lai ber ni hialin ka thia thi chil turin atul chuan eng po hlan turin kan nun na po ui lo turin he muni kan pana chuta maktak maya kongko mu zela omin tuna hian hlotling takin kan lo thlok ho le theita ani atia mitang chan chu phur tu thlona ten Israel an thlen ma hian an thil ti le an chanchin ro pui tak mai chu khawela hian adar man veka Israel radio te chuan chulkar khat chuang kalta a Palestinian mi firfiak ten khwalzin an thlona chopa an khoi khoi Entebbe airport an thumpui te chu hlotling takin Israel sipai ten an chan chuaka tuna hian Israel ramron pan pui mek an niti an puang ta dup maya chu tluka chanchin tha le lomam chu Israel ram le
abik takin mitang chung te tan chuan a om thei lo hrim hrim Entebbe, Uganda have been rescued and are being flown home by the Israel army. Israel sipai thlawna te chuan Kenya khopui Nairobi a thlawna tui an thuna chuda chuan an ho tu pa Uganda sipai ten an ka thluk Yoni Netanyahu chu a thi ani ti an hriata a an hruai tu du tak an han chan tamai chu kong le lama chuan lotlin ro pui tak nen homa se an ril ru ati king bain an tuar hle ani atha changdol tu betsara meu poin in thian tha le in zui tam an ni dan te zong zong le he ahun nununga anin kop dan te a han ngai tu hian an thil ton chu tur thiam har ati hle mai ni ka ho tu min hruai tu ka chan chau ani lova thian tha le rin om ka chan ani ati hial ani Judi Lai Defense Minister Shimon Peres support chuan asipai te chu chuan om ati khop maya engkim huamin molpho thei reng din muna dingin luzuar tak mevin sipai te an tir chuak ania an hlo cham vai chuan khawvel mit muwa molpho na top le thil za thlak tak thlen tu an ni theya an hlo tlin ro chuan khawvela an din mun le mi tin an ngai dan chu sang taka in vor tur ania sang taka in vor tur a hlo tlin na nena an lo hota chu sarkar thunei tu sang te tan po thilomom tak atling tak meu mai tunakan mu tak phei hi chu heng mitang chan chu ate phur tu thlona ten Israel ram anon thenglai thalak tak tak kha alania Ben Gurion Airport anon tum chu ahlim om zia le aro pui zia soi thei ani lo hial ani Israel chuan harsat na tam tak paltlangin khawvel hriata hlotlin na chuanom tak akhum le ta chu Tel Aviv Airport a chuan thitura in ring to te in mu be sei ngam to lo te anan in mu chu mitui aluang nem khop mai Robert Maimonia chuan afapani chun Jojak a mu ve ram tumin amit an len vela ho tu pakhat chuan office pakhata an hruaya office an valu chuan chung sarkar mi te chuan afapa chu athito ani ti an lo hril top maya tor thiam harati khop mai ngai na po akhelova apa chuan engwanga afapa chu thinge ti te hriat adua tin sarkar thunei tu te chu afapathi thu an hril thuai lo awang le thudik an ze pawangin adem boka atira khan engatinge thudik chumin thil mai lo athi ti in hriat na arei to sia tun thlenga engtizia min lo la hril lo nge in ni ti te soin sarkar ho tu te chu an khum nual ani Jojak Maimonia chu Entebbe Airport a khan ka hlum ania akap hlum tu po tu dang ni lovin an ma ni sipai tenge Israel sipai tenge an lo ni nge a bet sarale ami te a ho te khan me firfia kemoti in an lo kap alonia in khiat sual palna wangin an mi chan chua tum ngei pakhat chu Israel sipai te hian an kap lum aloni bet sarapon khe omati khop maya hlotlin la chu sang hle ma se ma ni mi te han ka hlum chu aza thak le maya chu chuan an lom atikim lo hle mai apala chuan voin thleng hian keile kan nu le ka fanu te panga hian joja ka thi dana hian kan rilruna aladam theilova kan lasun re theilova he hreom na hian gum som thum chuang min lu ato ani ati ani ilan hartu fanu kum som sari le palimi adam lo wanga kampala dam do ina an khruai tak le an ho san tak kha achan chin khiat zui tur aum ta reng lova kumtam takaliam nu a chung te chu achan chin ngai venin Uganda rama hian an vazina achunga engthil nge thleng zui tate reng ti vachian an tumani chutan vakhiat dana chuan Israel sipaite lo thokin an mi te an hon veka nima sela Peter pakhat dam lovero chu kampala dam do ina omani ti idi aminan an khiat chuan
asipai te chu thua pe a sipai te chuan chu Peter khongai thlak tak mai chu damdo in atangin an la chuaka an vaka phlum ta ti an va heta ne ruang la chu phum that le vui that pom lovin korvela chir jinga an lo pai mai alo ni nge oma idia mina pai thla kan i nuwa khan achung te chuan a ruang chu zong la in aru ro la omang ang te chu apasal thito an phum na bula phum turin an la hon le ta ram ani We later knew where our body was dumped. So after Amin was toppled, we could get back our body to Israel to be buried near my late father. Entebbe insan chuan ro pui taka hian Israel mi panga an thive a nema sela zale pakhat him taka chan chua ho pui an nia Israel ram no pang tak chan china he thil hi thil chin chiatlak berle ro pui ber pakhata ngai ania minute somnga pakot chunga ram te takte in poisak nei lova che thin mi fir fiak te le an thil ti hi ne thei ani ti khawvel hriata ataka ahan lan tir hi ro pui tak zet ani voin thleng hian Entebbe in chan chuana chan chin hi a kheto te tan chuan chan chin ngai nom le ro pui alani reng don bok ani